Ole tun chung kan video po hian case ngai nom le dang dai tak mai kan ngai thla in kan thler ho le do na video te abula changa atop thlengin min lo thler sakin min lo ngai thak sak le chho do nia leirol kum som hne pani mi lek chu Beijing a building chong sang taka changin atlalum dei maya ma se chu a thina chuan news reng renga chuan mun a changlo mai ni lovin mi puilama taknial po han chi ai na ei chu a om lewa eng report ma om lo chuan are hian are zui pong pong mai ani nima sela chu leirol chuan a thi nuwa po internet lama thom ala nei nia soi ani a ama ria a kom thin le chu ala ti boy thinin an soitlat mai he leirol hi benzi ni in a ming dik tak chu ma zio sing ani a jinjianga digital underground atanga lo chhok ni in China a chuan ami mal ang po a zai thiam le leirol dom ve pol tak an nge ma se chan le bang om labin about the thut mai e a chan chin hi alung chia thlak mai ni lovin industry lama thil kal hmang ti le anom dan te thleng hian zalen na an nei lem lo ni na lang achang phe chuan hlo na ne na chang ti po fo thin te chuan he chan chin kan sia tur hi China rama la sak thiama in elnaro pui tak le chumia wanga an ti re tak the voice ti chan chin ani don ani sang ni som malama kha chuan China rama in fiam na khovel chu sarkar thonun na hnoya omin TV so te thleng chuan an to hnoya om beka ma se jinjianga tleirol pakhat chuan chung dan om te chu aron bo chetatlat mai atira kan soitak benji ni in a ming tak chu ma zio sing ania kumsang khazakwa somkwa palia khan lo piangin labil lian taka a ming chu zealan ani ngai lo TV lama po hian lang du lovin a hnial mai zela ma se ama chuan boltanin computer ne na tang kopa China a internet lo chuak thar mang chuan azai te chu upload fo thinin mi makta doi tam tak ngai thatu ani hiala langai pu sa thin te tan kong aron hon sakang mai hi ani ome te chuan kum som pasari alo tlen meu chuan yy KUGO le weibo te ama hla phwa nge chu te chuak der to in azai chuan social media a platform sang sang le chu alo khat ne le a hla te chu mi te ngai thak tam ber lo ni ta hialin a o chu der de viaw angin langma se ala sakti nen chuan in rem thei hle thung ala phwa te chu are ro chongril taka tanga a phwa chwa ani ti a chiangin ani chuan anun ko har zia te le are ro ha thina te zalen na chungchang te phwa chwakin chu chuan mi te ro po chu a khoina sa hle thin ani Chinese artist samjok te na anram mangai na hla le love song te an saklain benji ero chuan ama hla phwa ngai te chu asa jok thina mi puilom po a hlo ve tial tel mai a hla ngai thatu te chuan ala satu pialama anuna chuan thil dang po an motel theya leirol tam tak tan ani chu dar thalang ang mai hi alo ni ta hial mai ram khat chawa chuan thiamna le zalena nei po a har hleya ma se heta hian ani chuan rampon lam le mun danga po chutiang ang thil chu om thei ani ti aron entir chang hle nge ani te chuan kum som pariat po ala tlen ma hobin go ti ming puin ama ngei hla anei ta a he a hla nei sa te hi meeting contract lian tham tak tak le recording ti na tur angte ron offer ma se apum du lem lo ma se China rama music hall nge tak bon te chuan an ngam tlakin industry lam chuan ama chu engtia ti tur nge an shelawa auto lam la in a hla te chu western lutuka ngain chu ram ngai da ni lo thil soina ani tlat mai in mi puilama in la enge mode ole ram in la mangai der ho chuan soi selin ril rulam chiana chu thedar tuwa an poa a hla phwa te chuan be seina le in pum khatna ain lungai na le mani ma siana lam a choi san jok tho an soi zel maya ni ma sila a fan satan ero chuan a hla te chu a thaim em thung social media thleng chuan a hla thutlar ril ro khoi deuh ang chi te chu an da khat ne hle buk ani te chuan kum sang ni som palia benji chu alar hle to maya a hla te chu China platform lian tham tak taka chuan mi makta doi za chuangina an ngai thlang sak ber ni in a hla lar then khat don't want to live I remember you le go te chu
China a 90s no lama thalai ti dan chuan an hlangai na song tak mai alo ni a ala thutin chu ama phuali aze avek ni in ghostwriter aman lo ba ka azai der ngai lo bok nen hengti awang hian a fans te po chuan an fakin an chong ve hle nge ge industry a hian engkim hi hin fai lem lo le langchiang lo ang reng hi atam emema ma se atak ero chu om be nuk thung a hlotlina pialama hian ne chian ne isikna atam tel tela chutiang chuan alarna huang chung chu a kedar jamta ani ber nima sela annu loka tol chungmi te chuan album ti chwa theina le ama lem poster man theina chung changa inrim lona a om tho chu an pong le ta a China a independent artist chuan hilhar satak thlang thinin mainstream a an telanga censorship an pombokanga chutiang ang ani lo chuan mimal takin anom theya ma se chumi ban chuan an tor thei thong ani ti chuan benji po chuan ama aya thlengsang tora beilin distribution company tinen chuan punrei lo te atan inrim na an siam ngala ma se ami mal thil song song ero chu pekat walo thong chumi ni wan chuan company lampo chuan benji chu contract bo chetu anga nga yen benji mel ma te an lo ni pha zuita ani benji ming chu athang zela nima sela social media lama ero chuan a active lu tuk to lo thong a hnuwa weibo a post chu tlem tial tialin a fan silam po chuan share them harsa an ti thin lia mi chen khat phei chuan on lama in concentrate adu to obang le music ringota in solving atum to lo anyang ti tia soin depression anaya wanga a active pak to lo ani te chu an no reng hloma ma se midang chen khat ve thung chuan athil ti na midang anin rol ve chu an ring ve tla thong ani ani na taka chuan China anga hi chuan tlema milar le mi ming thang deuh te an re thu thi chuan engemaw a chan hi om nge nge zela benji re deuh chan po hi thil engemaw poina anei an rin deuh wang ani ber ti chuan kumsang ni som paruka khan a hla then khate chu streaming playlist atanga lak bo then ni in hei hi license yam that bang ni in an soya ma se chu tianga a hla bo te chu engma soifia na awmia lo thung chutiang chu ni ma sila benji ero chuan beijing a kumchan bitnu lama thil thar a record chon som zela chu mi te soidan chuan thuril zok le ngai to na thuk tak manga siam ani thole thunun na te in khwa kherna lampang hoihla te po ani tel tho an soya chen khate soidana chuan industry lamin ahla thu te chu atluan tlam lu to ka bangin an soi sel thin na te chu benji chuan anin thin tho an soya interview na mi pakhat soidan phe chuan music hian mishing te hi min ti damin min ti na theya engkim hi a thavek anga lantir an tum thin la thu tam tak hian mi tam tak non chongril a pho thin ani ti in an soi ge ge tam tak tan chuan chopa thu soi chu puilo tak angin alanga ma se in laril ve thin tak ho ero chuan an lo helin soi selanga chuan an ngai tlat mai ye chuan chumi hnu thlachat na lama chuan a fan sibula zain chu a fan sima a zai top na ber anita a chu mai ni lovin ataka ai lan china te po chu ti top zui makin a account te po chu man lovin om zui ta mak boka chu mai pi alama December thla kum sang ni som baroka khan a fans forama te po engma soifiana om lo chuan a perform to te a cancel to tho a soidar le nge nge ani ye chuan December ni som ni pali kum sang ni som baroka khan chanchin bo then khate chuan benji chu kum som ni pati mi lek ni in beijing a thi thu an tar lang ta a eta a thi chan hi suicide ni in tar lang ma se thil dik law om ti chu a hria thei tla thong thalak engma om lovin official taka nim nge na om lo mai pi alama darkar tlem te chongin chu chanchin chu trending sar sa tanga lak bo zui ngal mak bok ani a fan se chuan oi har an ti in an ring thelo ani ber a bedroom atanga zaya singer thatak lo ni then chu thok le khata chutianga a om tamai chu an ring theilawa chutiang chuan tleiro zai thiam tak mai chu re zui ta pong pongin a hla te po chu a ma ang che in a bo le tanta ani te chuan hun kal zela chutiang thulung chhia thlau tak chu rin helna a chang ta zela engwangin nge a hla te chu rang taka abawa
engwangin nge aming te chu zon hmu thei to lawa a om tak ti te le engwangin nge ala bel lam po chuan thu chwa an siam lo ti te zona tam tak mai chu aron om chho ta sut mai chuti lai mekin stara siam to internet lam bok chuan tu mai na chung zona chu an chan ma chuan a thian fai le ngal pek boka ma se a fan tam tak te dan chuan chu zona chu a re ve mai theilo chu zona chu kum tam tak nuwa po soirik alani fo china benji hi to in nge ngoi tir maka engwange ni ta angle benji thina chuan chaina a social media chu alu khat ni me ma darkar tin mai hian a fan page le weibo ate a tribute video te chu adar na sei me ma ala chen khate chu da thar le hlomin mi tam takin chana chu an phut hloma ni ma sila chu ti rwal chuan chung a hla an da nu loka chung post tam tak chu a bo le tak ngal vek mai ani te chuan kum sang ni som paro Christmas la na meu chuan a ming benji ti po chu SARS result a po chuan alang ta meu lo a thalak mo tu te chu awang so tin official taka nim he na omlo bok nen in hnem na thu chwa ang chi te po chu motor awang ta phar maya mi tam takina an do chu a ngoi ring ta ka wang khan mi te po chu an chil hai to le ya chu mai ba ka building atanga song tha a mani in te hlum nia soila chu fin fiana engma om si lo heti mek lai hian a chung tu statement te le police report te media ni mena an chwa dik nia an sei de chu pakhat ma rin tlak om lavin a fan se chuan chanchin bu sang sang chu an da kwala ma se a chanchin motor engma om lo entertainment te na bina a thalak then khat an tarlan chau chu motor om to in atam jok chuan an ngei dan an soi mai to a engma ero bel sian tlak om lem lo thung ani te chuan huna kal zela chung sai te po chu man lavin a offline ta vek mai mi tam tak tan chuan chian ang ni lavin ti bo mai ang zok ani ta hiala thudi kom lo ta chu thu thang mai chuan mi tiril ru chu a hne chan ani ber chen kha chuan benji chu a ming thana le asum don awangem pressure asang lu tokanga chumi wa chuan depression na satak ani ni in soya chen khat ve thungin industry lamin an thlem thloni in an jing buka hei hi artist ten engemo an hnola wanga shem lo tor to te an lo om nok to wang ani pakhat buka ma se thudang alo om le tlat mai chu a fans lama alo dor chhole ta a e chanchin an ngoi bo san chan chu a kum masalo khan thina rin hel om tak mai chanchin shia tor atam wang ani a chumi kum vek chuan cheo ring zai thiam le ek tor lar tak chu a thi thuta official lam chuan depression awanga in te hlum ni in an soi thung chu thina chuan benji hian thu shilfia har satak mai chu lo post to in chu post chu darkar tlem te chung chau oma ma se chen kha chuan an lo screenshot man hlo mai chu thu zia chuan hei hi hetiang hian a thleng tur ani lo ti a ziaka adar chak ngal nge ma se chu post po chu a bo le pata motor reng om le to lo ani te chuan thlathum hnuwa a thi thu puan ani le meu chuan in zom na chu mo lo the ani ta lo online discussion a chuan thu boy pani de chu sei zom ani a ma se engte ka ma chuan nim nge ani ngai te lo China internet official information chu uluk taka control ani awangin thil hote po evidence alo tling china eta thil makle deu mai pakhat chu a hlabo ta te khani ome album pum pui mai chu music ang chi side tang chuan about pek maya chen khata chuan a hla te chu la oma se engma chu a play thelo ba ka atanga po no longer available ti te in om dai maya nima sela a hla te chu mingdangin a fan se chuan an upload thale ngata ma se chu po chu ni re lo te ya delete le ngal vet ni in a to pa chuan a ming tel na search tram po in error message ade chok ta hial mai mitam tak tan chuan hei hi thil thleng pal ani lawa a digital ti bawa ruak man fel tak siam ang mai hi ani ome ma se zona pakhat om ta chu engwangin nge niang engwangin nge industry ram hian an artist thale lano pang tak chu a theigil thei chen khat chuan a hla phwa te a boina om lo nan company lamina a shemna pakhat ni in an soya chati lai mekin midang be thung chuan a thena chanchin chu ti darvak an phal lo ani te po ringin politics lamla a chial lu tok to awang chuan thil tum thuk zok aumani te po an jing hlom ani
Benji hi jinjiang lam mi ni in chu sarkar lam pu in an endik na se me ma in alha phwa te hi ril runat na lam lungai na lam ni tlang pu in chu Chinese pop culture a sarkarina apom bik la te nian chuan a in mil ve lo ani ber sum do na lam thil po he chanchina hian a in zep nuk maya Benji independent label go chu a the ma khan distribution deal soi pui ni in chumi an contract a chuan dan khau takin na oma chuan rampu ma choi moina an hlonan ani tu ni na chu label lian tak ne na pek ani don an ti a ma se Benji ne na lo thok don to pakhat ero chuan a fan se ne na a posa chuan chu offer chu a hnol tho a post ni na sui ve thung chu mai ba ka chumi thla bek chuan ama chu en thlak ring nia a in shia tho a thian pakhat ne na a soi nia shiat ani boka ma se chu nem nge na le shia chian ani lawa China rama chuan in el na hi atam maya abikin injin na thuang te phei chu thuruk ang hial ani thin in hial na le in mo thiam lo na te phei chu mi pui shia ta achhuang ai manglo hiala ma se a case ero nol bur thei alan bik chong lo a ming ero chu abo tial thung si Benji ming bo hin dan hi nam shoi to pui mo tak an om arem to lo banga bowlen mak tinen ai nang hle ti chu mi pui te thlir dan ani a in fan bing Chris Ole zawo e te ming po hi Chinese social media chuan chan sang awangin an chon chin hi a soi thelo tlat boka ki wa chu blog ni thinin content ang te chu ngoi rengin ti bo ani a chu alani lo cheu mai soi ho na tak ngal po phal ani lo boka Benji thina ero chuan a thi chan ber sia theini talawin a thi dan hi chu amak te ba ka soi thei ani talo ani nima sila heti lai mek hian online active chen khate chuan screenshot te la comment a comment delete to te po chu an repost e a ramdang servera a hla te chu backup le ni bokin sarkari mi te chu a ming thei hil tiar an tum po le mi te thinunga la chuan alar tul zok bok se kum sang ni som priya ta khan Benji chu underground icon lo ni ta derin chuan artist la no pang tak te mahun ti chia to chu aron siam thar le ni mai hian a hria ta in YouTube a choi moina video te chu bili chu mi mal taka hun mang te tan fuina thatak ani thole Benji chu me chawai sen to ma ngai sak ngai lo sa tu ani a ka chuang tak zatin a soi nge China a censor song he politics thilami vek ani lem lawa achang changin sarkar na thoklam te thlengin an boya ta nei tu dik na chungchang lam boina te po atel nuk mai ani na taka chuan Chinese music industry a digital ownership in thak dang lama hian copyright om tam thinin copyright nei tu ni na a chen lo phei chuan thil engkim chu a top thu thina Benji hla te po chu a the nuwa license chungchanga boina omawanga te chuak ngai lo ni in alanga ma se a fan se chuan chu shil fiana chu an lung oi pui veu lo thung ani engwangin nge share jing na thuziak te le a chan chin soi ho theina chi ang te chu delete vek ani tak le engwangin nge politics le a kai noi thila an man chen chau chu ti chwa chin ani ta zona chan sen lo tam tak in phum ro in a chan soi fia mai thei po ani chen lawa nima sila heti lai mek hian Niti's Cloud Music comment section atang chuan thuruk pakhat alo lang le tlat mai chu sarkarin a khap tlat thuruk soi ho na mun ani a artist dang hla phena chuan fans lam te chuan thuruk engemaw an zebruta zewa a hla thutlara emo a hming bol tira emo butterfly emoji mo theilo ma se omje thuk tak nei thin ang chu an da tel ta thin ani ya chuan hun alo kal zela a hming share cheng thein atana an man chu butterfly lem alo ni ta dera chu mi lem chuan share cheng na le nolangoi choi zaidam tak tharau tang mek en tira kumsang ni somhnia khan he thuruk hi Benji thin aya boina lian zoka chuan alo changle a censorship la ka tang chuan engtin nge mi ten an share cheng na chu a re lo thei ti chanchin alo ni ta deya chatian chuan Benji chu mi ten thei hil se tia du thu lo sam tu ten ma han la bia ma se mi te chuan share cheng an du tul zok ani ber a fans group te chuan documentary le podcast an mani sem chok chuan bol chanian atam zok chu rampon atanga ming hriat lem lo te an ni hloma
thusi tu te le a thi lai hun bela an thil hriat ang te chu la khom ve in mi pakhat phei chuan weibo a post li to te chu a ron pho lang le ta hlawa chu thil chuan be sen sang taka changa be do na lampana akal tlang dan ron tar langin chu benji in a top lama a tho sen nung ber chu ngoi hi thil man ta ber tia a soi khan nge nge a ni ma sela chu chung chuan official lama ho to pakhat ma chuan keso an na hong du chuang lo Chinese entertainment chuan sang da chuan benji ming chu an sei to ngai lo shima benji minga Chinese a thil zona te chu tuna chuan thil dang de alo chhuak te in a fun space lui de po chu a cheta pek bok ani nima sela zona chu la om jelin a thina kha mani in ti hlum ani tak tak chuan engwangin nge thup kher ani le China hian tunna ya thil kalmang pakhat oma chu thu di khi hnol ni lo ma se bilbo tir thin ani mai zok ti na ni a atira an cha chu han ti loi thin ma se borok chu re ta tial lien muang changin a bilbo le a atopa phei chuan share jang ni to la ben ngoi bo pui ani le mai thin ani benji chanchin hi ani deuh noi maya censorship chungchang mai ani lo in khwa khena chungchang thlengin atila thon thu ang mai hi te khin ani fo mai athu boy hian ngai to na ati boyin rilu sen ngai atam emema tin artist hi an thil ti that awangin fak ani fowa an dikna awangi ro chuan fak an hlolem lo China chuan ayu party za in an nun phung te nom mel beu thin angin langma se an dan kher tak tak te awang hian social media po an ming than tur angin an ming thang theilawa soizui po an hlo be thin le nge benji hi ngai ven le du sakna changa na thok ani tak tak chuan ama nge hian anu na so ala theido na mi ti chu zon lian ber ani a tin ama nu na hi la lauta po ni se e a thina phena hian midang an om ring tlat an om reng bok ani ti chon kumpo liam to ma se a thi chama piak hian a fan se chuan bati te an a cherang china chu chuan a thi dan a hian fil hel om nge ni ti ati chiang beu mai om se bera chuan China rama in na sang tu ka wang hian censorship le chian inkar hi azim leya chumi kara chuan benji po dingin athiam na te cho lak sak anita a ma se ngoi ringin engma soi chuak chong lawa aum na khan mi te share jeng na chuan are tak tak theilo te chu ala chen khata po hian a she theome a hla an paite post chen khat bo te search result khap ani na te chuan me chelulul ve tak ani ti langma se me chetam tak hla thulama tuite tan ero ong asia sakna sa hle thunga me chia te ati hlu zol so bok ani chutian chuan a hla sakte ada be na chu a som nu om ben om chun ani maya tu poin weibo emo double q music a emo amazon antuma piangin error message om zela a som nu nei be chun po chu alang hlei themeu lo hei hian a chan chin chu om to lo tora ro man ani sia ati lang chiang be ome ma se thengil mai tura a om phal lo tu a fans mun sang om te chu anin som khom le pha thunga heng a fans te hian benji chanchin sang te chu la khomin a thil ti thin te le a hun man dan thin an sia ta piang te chu an la khoma a la lui to tak tak te chu khomin post li to te chu a chen te an lak let ba ka a la thu te chu english te in an let ling boka chu chuan mun sanga benji chanchin an lo shiat lar be zel thenan na sa takin apui nge chen khat phei chuan benji thopui thin te mi popin an ni chuan benji chu me chezai dam tak ani a alu lo na ero lulul ve tak ani ti in an lo se china ani na taka chuan me chetum ro tak ati to chu ti tla du mi le industry lamin danglam deu tora an ti po ama style kalmuk mok ngam me chia ani a he hian me che hoi sen tak ani zia po atilang cheng hle ome chen kha chuan executive ten athil zia tlema danglam deu te chu siam thatura an phun awangin a chabin a tol be na sathle thu te an soi boka ma se thil soi tam lu tok an hlo awangin a then chuan an soi thadu meu lo thung ani a zia pera chuan Chinese pop culture hi chuan thil hria tam le share reng te hi a hlo om theya mi pui te hria ta mi pui mo pakhat thi dan chiang lawa a thi hian sarkar chuan chui chian ain thubau a thlang zoka ma se benji chungchanga iro chuan
topna tak tak theilo athu boilung chia thlak deuh na pakhat chu engma chhui chiana tur omlawa thil anti bozel chan hi ni a thina chu mipuya hnol ni lo ma se atam zoka he chuan han ngei ven zui chiam hi an omlawa han chui ei po an omlo hi thil mak top khok ni in sia chian tur engma omlo hi arap thlak tak zet ani ke chuan kum tam tak chung hetiang thil ang hi a thleng non fo thina Chris O man ani te fan bing bing about te jeo me ming credit atanga an paite kha hetiang borak ang tho hian a thlenga soi hlo lovin are tamak mai benji po hian adik na chanbo mu ve nge se ti hi afan se do dan ani e sin cheng nula ko har la sa thin a hla manga mi te ro chok jang khai tum hian mi te ro ne nge se ti hi afan se do thu sam tak ni in a hla te hian do dan la tho engma omlo ba ka thu dik le thu tha hlera rem khom ani ma se chu ama er tu de tani ro chuan thu khatak ani thung si ani